Miracle Love, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter Five. Inhnuaiah Terini nen kan inzui thla a, choka ah pawh lut ve ta lo chuan kawngka pui lam ka pan zui daih. Ka nu in min au ri ka hriat rualin Terini'n Zorema te inah ka ei phei tur thu a hrilh ri ka hre zawm zat a. Kawngka ka chhuah nghal vangin ka nu thusawi erawh ka hre zui tawh lo thung. Tlai lam a ni tawh bawk nen kawngpuiah chuan motor an tlan zut zut a, kawngpui chu ka an pheiin Zorema te gate ah chuan ka lut a, kawngka ka kik rual chuan an awmpui nula in a rawn hawng a, ka hamhaih lek lek. Khawnge Zorema ka ti haw, a chhan pawh an ina ka kal dawn hi chuan amah pui rauh hian kawngka min lo hawn sak nulh zel sia. A room ah a ti ve mai a, tinge a na viau ami? Kawngka lut pah chuan ka ti leh. Ka hre lo, tlai a rawn haw chang khan a rawn la chhuk lo a tiin min chhang a, engmah sawi zui tawh lo chuan inchung lam step panna lamah chuan ka kal a, ka chho zui vat. A na viau a nih ka ring ta tlat, a room ka thlen chuan kik lem loin ka lut tlang hmiah a, mahse a awm miah lo. Khawnge ka tih rualin bathroom kawngka a rawn ri rawk a, ka hawi nghal vat bawk. Ka mi hmuh vang chuan ka ner nasa ngang mai e. Inbual zo chiah tih hriat fahranin towel var chu vengin towel pawl hi a nghawngah a bat bawk a. Mit pawh khap loin ka melh ngawt ngawt chu mit min san uk duh chauh leh nghal. Amah ka hmuh vang hrim hrim a mak tihna ni loin a dam tha leu luau lutuk chu ka ngei letling zawk. I inngaihtuah phawt dawn emaw ka lo tia? Ngaihsam zet a tiin a towel a nghawng ami chuan a lu chu a hru mual mual a, min rawn pan zui bawk. Eka, min tihloh hman zia hi ti hlarin a ban bulah ka lo beng hlawk a, phun hlukin a ban chu a la tuai hauh hauh zui. Enge ka tih a ti hu in ka benna chu a tuai nuah nuah a, ka va han ngei mai mai tak. Hmel chhe lutuk. Mak min tih hmel deuh a min melh chhuk run avang chuan ka ti zui leh hlak. I na viau emaw ka ti ve em em a, min ti hlauthawng lutuk hi ka ngei tlat che tiin khum tlangah chuan ka thu hnak. Ti maw? tiin a thawmhnaw dahna bawm lam chu a pan a, a shirt var chu la chhuakin a inthawlh nghal a, min la melh zui ve reng tho. Kawngka min lo hawn lo a, ka ti tawi tak chu a la meng al zual sauh. Kawngka ka hawn loh vang che chuan maw i hlauhthawn a? Nuihza insum zeta a tih chuan chhan pawh ka chhang peih lo. Ngaihtuah chuan a nuihza thlak ve tho sia. Tlaia ka message i chhang har bawk sia ka ti ta daih. Khumah chuan a zangthal zawng chuan ka mu a, inchung lam chu ka melh vang vang a, Zorema erawh a inthlak a nih ka ring. Ka lo muhil a, ka harh ve leh ka rawn reply che anih kha, chuan i lo phei chhungin ka lo intleuh zuai a, a rawn ti let ve mai a. A sawi takah chuan a dik ka ring, tlaiah a reh vang vang a, Puipuia nen kan inbiak char char tak kha. Kha le, nawi rawh le tiin khumah chuan eng emaw hi a rawn theh tla a, tho lem lo chuan a rawn thehna zawn vel chu ka dap rak rak a, pemthar damdawi hi a lo ni. Tho chhuakin ka ke lehlam khum a hlang kangin ka hma zawn khum chu ka beng thak thak a, a rawn thu thla ve mai bawk. Rin ai a nasat loh hi tiin a biang leh khawi emaw lai vel a pemah chuan ka hnawih sak a, thu awi tak chuan a dawh ve hle hle a, hnai zetah ka hnawih sak chhung zawngin min lo en char char bawk. Zorema hi chu ka thianpa ni na vang vang a, a hmel te hi chu a tha ve thlawt. A mitmeng rum lam mah leh a mithmul buk lam hret hi a inhmeh viau a, a hnar ngul sang deuh vah te, a khabe ruh invuah fuh lutuk te chuan a a engkim hi a perfect a ni mai. Min thlir zo tawh em? A hmui ka en reng lai chuan a rawn phun sup a, ka la phu zuk zui leh nghal. Khuh kherh kherhin ka zawh tawh thu ka sawi a, ka la pawken chu dah thlahin damdawi ka chhin mawlh mawlh. A la zo lo a nia, ka hnung lam pawh ka kawng zawn hi a pemin ka hria, Kanchin dawhkan sir zumah khan ka into a tiin a insiam rem sawt sawt a, ka hmaah chuan min hnungchhawn zawngin a thu run a, a lianin a hnung zang a sei bawk sia, hma lam atang chuan ka awm ve tih pawh a hriatin ka ring lo. Enge hneh lo tur si i insualpui ti leh hlakin a shirt a hlim rualin a hnung zangah ka beng ri leh thlawrh a, a la eu zui awrh zui. Over suh ti hlarin a taksa pem awm ang chu ka en kual a, a sawi angin a lo awm tak tak bawk. Ka hneh reng kha, pathumin min sual rawn a, min hneh lo zawk a nih kha a la ti ang hmuk a. I hneh nei loh kha, in inchaw nih kha, an rawn chhel vang cheuhin ka la ti hram chu a duh lo ngang mai e. In rawn thlenin tute nge lei a lo mu sawp nuaih zawk kha, sir zawng a rawn thle bukin mit a rawn kan uk a, a pem lai chu ka nem sak nghal vak a, a ner zui sawk chu tifuh inti zetin ka then sak. A sawi dik reng, a lan dan kha chuan an hneh lo chu a ni ber a, Ka fiam chak ve hrim hrim a, ka sawi mai mai a ni reng sia. Ni leh tinge in insual reng reng a, i hmelhriat sa te em ni? Damdawi ka hnawih zawh chuan ka zawt leh. Min hrilh duh pawh chu ka ring chuang lo, ka zawt ve mai mai a ni ber. Hre sa ve deuh, ngaihtuah ha ve vak suh, ka lang le ka ril a cham a nia tiin a thutna atang chuan a ding a, thil dang ka zawt emaw sawi leh a hlau tih ka hria. A chhan pawh ka zawhna min chhan sak loh hi a hre thin tih ka hre reng a, chuan vawikhat ka zawh a a sawi loh hi chuan ka hriat a ngai lo a tihna ni ngei ngei bawk thin a, chutiang khawp chuan kan inhre chiang dun miau. Room kan chhuahsan a, inhnuai panna step ah chuan ka hmaah a pen thla thauh thauh a, a ngal a seiin amah hrim hrim hi a zahawm ve khup reuh a, Hmeichhe tan chuan han vei ve ngawih ngawih tham hi chu a ni ve tlat. Kan vengah pawh hian star tu chu a ngah mai e. Chutiangin biakinah pawh a inkhawm that chhiat ngaihtuah hian tleirawl leh nula ah hretu hi a ngah fu a. Chuan tuna college ah pawh thla khat tha awrh kan kal a, class a khal that chhiat ngaihtuah chuan a lar leh tawh viau bawk. Chhun tur a nei tha ve bawk em a, Zorema te unau hi chu Palawma leh Nuruati hi an pian leh hmelah pawh vantlang chung lam vek an nia, an faten an chhun vek bawk nen a awm lo hran lo ve. Aiah! Ka hma a kal hnungah chuan ka intauh dawt a, ka rak that. Haihawt nu kawng en ve ta che, ka din chuan ding la, a nih loh pawn ka sirah kal ta zawk la. Rawn leh hawiin a ti a, min la nuih vur vur zui leh ta nghal a. I ding tih hre hek lo, thil ka ngaihtuah nasa lutuk a, ka ti let ve mai a. A hmui ti sawi zauhin min en ngur a, a kekawr ipte chu a zen run bawk. Eng nge lo ngaihtuah? a rawn ti ta mai. Chhang lawk lo chuan ka mit ka khap fak fak a, chhan beisei tawkin min la en zui. Engmah, i hriat ve kher a tul lo ve, tiin ka kal pel daih. A chanchin ka ngaihtuah tih sawi ilang chuan mawl min ti leh dawn sa, sawi lo law law ila a him ber ka tan chuan. Min copy vel a, tiin min la rawn zui a, ka darah min rawn kuah thuakin choka lamah chuan ka duh ai aia chakin min kalpui a, a chang hi chuan amah ang tiat lawih hian min cheibawl thin a, mawl lian a ni ringawt. An nula khan chaw ei lo siam mawlh mawlh a, fridge a chawhmeh vel lak chhuah puiin kan pahnih chuan kan kil dun a, a chhungte awm loh hi chuan chaw eiah min sawm ve ziah, kan inah erawh a rawn ei ve ngai lem lo, keini chu ka nu hian in a hlawm hneh ve em a, ka sawm a, a duh loh pawn ka ti lui ngai lo, keipawh a chhungte awm chuan ka ei duh ngai bik chuang lo a. Hrim hrimin tinge an vaiah an chhuah vek a, an va ngaihsak lo che ve? Chaw ei pah chuan ka ti leh. U Baby pasal kha a hna kai sang a, lawm nan chawhlui ki len tia, ka peih ve lo mai mai a rawn ti sam et, kei pawh chu ka bu nghat nghat a. Takin ka theihnghilh tep, Puipuia hi hmuh ka duh ka ti chhuak pawng chu eng nge hriat ni, a thil ei hakin a khuh zui bawrh bawrh a. Enge i hriat a? Kha, tui in rawh tih leh filter tui thlit sak ka rual a, a en zui nghal khawlh khawlh a, a sira dingin a hnung chu ka zul sak zui zat. Engmawi sawi kha tu maw hmui duh a? Khuh la chhuah hmel zet chuan a rawn ti a, a mit pawh a sen vek thei e. Puipuia, i thianpa kha ka ti leh nghal a, a chair nghen chhan chu a ngheng zui dawt. I hmu thei lo, a la ti ang hmuk a, sual ve thei ngawt mai e. Engvang chuan hetah awm lo, Bangalore lamah thil zirin a awm a rawn ti leh ner sakin ka che hlak hlak thung a. Ka hre ve tho a, a thlalak emaw i kawl ve ang chu, i thianpa ni lawm ni? ka ti leh hlak, a lu chu a bu leh ang nghut nghut a. Amah dil mai ta la. A tih rualin a tukhumah ka beng bu nghal lawp. Dil ngam ila i sawi hma khan ka dil daih tawh ang chu ka ti zui nghat. Min dil thiam dan a zir a ni mai a tih chuan ka va han ngei mai mai tak. Thu la ei leh tawh rawh a ti zui zat. Ka puar tawh khawi maw thlalak chu kan inbe ve ang reng sia han hmuh miah loh chu a nuam lo a nia ka tih zawm leh a, a sir chair chu ka pawt chhuak zui zat. Nakinah min duat viau chuan ka hmuh tir ang che a ti deuh tlat leh nghal. A ni leh, a hming pum tal min hrilh rawh ka la ti hram. Tinge, i va ngaihven thar ve? Min melh runin a ti hmuk a, eng nge maw lawm lo hmel a put ve ngawt ni? A chanchin ka hre chiang chak mai mai, a sual vak loh hmel em a, ka ti kual ta vel mai mai a, Zoremsanga lah chuan min en chik mai mai khawp a. Lalhriatpuia a ti zawi sup a, ka melh haw thung. A hming pum min zawt a ni lawm ni? a rawn ti leh takah chuan aw tih nan ka lu chu ka bu leh nghat. Tho nulhin tui dehna lamah chuan a kal nul nul a, zawhbel leh huphurh awm khawpin a khawsa ka ti mai. Kei pawh chuan ka zawt ngam ta chiah lo. Vawiin chu a mut a fuh lo sa bawk nen Puipuia thlalak pawh chu ka dil lui ngam rih lo. Ni dangah a mut a fuh deuh hun ka nghak mai ang ka ti ta ringawt. Midang lo haw hmain ka haw dawn ka ti vangin min thlah phei a, kan inah erawh rawn lut loin kan gate bul thleng min thlah a. Ina ka luh chuan ka nu leh pa in min lo be vat. An bulah rei lo te thu in ka titi ve luam a, Terini erawh a room ah awm aniang ka hmu lo thung. Keipawh ka room lamah ka chho a, Ka chau ve deuh nge ka mut a chhuak zui nghal mai. Mupa chuan Puipuia min text na kha ka reply a, Bangalore ah doctor zirin a awm a ni awm a, kumin hi a kum hnihna chiah a nih thu te ka hriat belh a, a thlalak em han dil chu ka hre vangin ka ti ta rih lo. Vawiin hi Saturday a ni a, Karleh week opening a EU in kan hlasak tur kha zir leh an tih vangin ka kal ve a, ka thiante pawh an lo awm vang mai. Kan senior Jeneti te inah kan zir a, an in a zauin a rem bawk a, a nuam phian leh nghal. Nimina Zorema te insual hmu ve vek tu an ni bawk nen Zorema lah khan min kai hrang daihin min hawpui vang vang kha a ni bawk sia. Chinchang hre tura min ngaiin min zawt chik hlawm mai mai khawp a, engmah lah chu ka hre bik tawp si lo. A then chuan ka bialpa emaw an lo ti ve hmiah a, a awm lo hran lem lo bawk. Min ngai dik lo tute chu ka thiante pahnih hian an hrilhfiah hnehsawh bawk a, an sirah ka nui liam vel mai mai. Nileng deuh thawhin hla kan zir a, tlai lamah kan haw dawn chuan kan thian zingah ka fal leh nalh tawh. Kan veng a hrang bik tlat hi a pawi ber mai. Didiki tuikual a nia, OPE Vaivakawn a ni thung a, an ni chu an haw rual thei mai a. Zonun, engtin nge haw dawn? Haw pui tur i nei loh chuan Jerry hi inveng lam atang a haw thin a, inphur phei tir mai la. U A Felan a rawn tih chuan ka lawm zia chu. He lamai awm tih ka lo hre lo a, ni dangah pawh ka rualin i haw ziah thei ang chu, U Jerry-a chuan bike a min phurh pah chuan a ti a. Ka thianpa nen kan ni thin a, a chang zauh zauhin ka unaunu rualin ka kal thin bawk a, ka ti let ve mai a. Unaunu ka nei chu ma ka tih thu sawiin kan han titi dun vel a. Rei lo teah kan inkawt kan thleng ta der a, ani pawh a tlan liam zui nghal. In ka lut a, Terini leh ka nu rawngbâwl pahin an titi mawlh mawlh chu ka zawm ve nghal. Zan in inkhawm zan a nih vangin kan chhungkaw a inkhawm tum chuan chaw pawh kan ei hma a, eikham veleh kan insiam sawk sawk a, biakin lam panin kan inzui chhuak ta hlawm. Kan inkhawm bang chu ka nu leh pa te damlo kan turin an tlang nghal a, Terini nen kan let dun a, U Zuala te kha an lo leng dawn a ti leh khauh mai. Kei chuan ka ngainat vak lo vangin ka be nel lem lo a, mawi hnaiah Terini ka chhutpui ti ila ka sawi sual lo ang. Kawnah Terinin U Zuala te a nghak chu ka chhutpui reng a, an rawn thleng har phian leh nghal. Inkhawm bang kan tlang nghal sia, kan inchei dan nen nuam lo ve tak a ni. Rei fe hnuah an rawn thleng a, ka ban rek a sana Zorema min leisak ka bun chu melh zauhin dar kual ri thuak tawh, ka pa te pawh an rawn haw leh tep tawh zawkin ka ring. Kan in lam panin kan inzui a, Kan gate bul kan thlen chuan Zorema an kawngka atangin a rawn chhuak ka hmu a, an inkawta a bike inhung chu a ti nung tih ka hmuh rual chuan hriat chhuah ka nei thut, ka thin a phu zui dawt dawt leh nghal. Min lo va luhsan ru tih leh kawngpui kana tlan phei ka rual a, an gate a rawn tlan chhuak tur chu a bike hmaah tak chuan ka ding chawt. Tun ang tlai tuah khawnge kal dawn ka ti tawng. Friday tlaia kan china a insualpui pa khan Saturday zanah tia sawi ri kha ka la hre chhuak zui. Kha mite bulah khan ka la tum zawk nge ka hre si lo a, ka hlauthawng viau leh nghal. Ka leng chhuak lawk dawn a ti sup a. Helmet a khum vangin leh eng a hnung chhawn avangin a hmel ka hmu chiang thei lo. A ngai lo, ka awki chu a sang lam hret a ni. Ka rei lo ang a ti ringawt leh nghal. A ngai lo ka tih chu ka ti leh hram a, thawk la hawkin a bike ah chuan a thu ngil a, a helmet chu a la thla bawk. A mal sei thlurh chuan a inrah khalh ngur a, a lan dan chu a sual hmel ngawih ngawih. A tlai zel a nia, ka va round lawk anga ka rei dawn lo. Min melh ngurin a ti leh. Mahse a nui miah lo a, a mitmeng atangin a lawm lo tih pawh ka hmu thei vek. Chuvang chuan round mai mai tur atan chuan a awihawm lo mah mah. A ni, ka va inthlak anga ka lo tel ve ang ka tih chuan za lo lutukin a kiai suk. Zonun a tih rual chuan dawt sawi hmang ka ti sap. I chhungten zan chhuah an rem tih loh kha a rawn ti daih. A ni, thil ka zawt che anga dik takin min chhang rawh aw ka ti ta nge nge a, a lu chu bu nghutin mit a rawn kan uk a. Mahnia kan China mite kha i hmu dawn lo a ni tiraw? Ka ti sap. Ni dangah pawh an insual fo ka tih kha. Mahse mahni kha chu a mizia a bo vek a, pawisak nei hmel a put miah lo vang khan thil tha lo a thlen ka hlau tlat. Min chhang vat rawh. A tawng mai lo vang chuan ka ti leh. Thawk a la hawk ringawt. Kal lo mai rawh ka ti ta nge nge. Ka thei lo a tih chuan ka melh tlawk tlawk. I kal luih chuan ka be tawh lo ang che ka ti thla ve ngawt a, a nui chhuak hawk mai. Tlawm ka tum lo, an cho chhuah alawm a la ti hmuk tho a, a tawng chu a seh chilh nawk bawk. Kalsawn rawh le, dam deuh zawk a tih chuan lu ka thing ringawt. Mahse a helmet chu a khum mawlh mawlh a, hnung lamah bag hlekin a sirah chuan min hel zui nghal zat. Ka ti tak tak a nia, ka be tawh dawn miah lo che nia i kal luih chuan a tlan tur chu ka ti zui nghek a, mahse engmah hre lo ang hmakin a tlan chhuak lui tho. Thinrim bawk si, beidawng bawk si chuan kan in lam pan chuan ka phei hnak hnak a, kawng pawh ka en lem lo, motor a rawn tlan tih pawh hre loin ka kal ve ngawt a, ka zawnah taxi chu a rawn ding ri tuar a. Ka phu nasa lutuk chu taxi pawh chuan min dai miah lo mahse ka tlu tho. Taxi driver a rawn chhuak a, min kai tho in ka nat leh nat loh te min zawt a, ka tha thu sawiin kan in lam ka pan a, kawngka a ka lut chu na zetin ka khar ri nghal bur. Terini leh U Zuala te thian dun chuan min melh thap. I tha em? Terini chuan hrilh hai zet hian a rawn ti a. An meng phawk hlawm lutuk chu ka inthlahrung leh deuh, mahse ka chhang thei lo. Ka thin a rim hi chuan ka ṭah chhuak tel tlat zel a, ka ṭawng chuan ka ṭap titih nghal a ni mai. Tinge i puan sir kha a rawn tih leh chuan ka hawi thla vat a, ka tlukna kha niang a lo bal niai leh nghal. Thaw hakin ka beng nghal hlak hlak a. Lo inkawm ru ka han inthlak lawk tih leh inchung lama chhoh ka rual a, hetiang te chuan midang zinga awm chi pawh ka ni lo, ka mual pho vek mai ang. Zoremsang avang vek, ka room ka luh rualin ka ti hlak a, ka pheikhawk tlawh phelhin ka puan bih lai chu ka pawt phelh sawk sawk a, balbawmah ka hnawh zui vak. Khum sir dawhkana ka phone chu la in call leh hram ka tum a. A inring ral chhak chhak, a hre reng a, a la duh lo tih lah ka chiang viau. E ka chu, i la duh lo vel a maw? I hre ve khawp ang tih leh khuma ka phone theh thlak ka rual a, mahse a khat tawkin ka melh sek tho. Eng nge maw ka hriat ni? Inhnuaiah pawh chhuk thla peih tawh loin ka awm ta reng a, tawng tur a vang thei si. Bakah ka sawi angin Zuala te hi ka ngaina ve lo. Sawi chiah lo mah ila Terini tan pawh hian ka duhpui miah lo. An kum a inthlau chu thu hran. A mitmeng leh a mizia hi ka ngaina lo ve hrim hrim. Dar 11 thleng vel ka room ah ka tei kual sek a, a kha tawkin tukverh ah ka dak chhuak reng bawk a, Zorem a rawn haw hun ka nghak a ni ber ang chu. Mahse an in lam chu a reh thap a, a bike a hunna lah a awl huau bawk nen ka tei kual sek mai e. I tih dan vel chu i duh tak zet a ni maw? Ka harh rualin ka phone ka en hmasa ber a, tuk dang ang lo takin mi pawh rawn call harh emaw a tum miah lo chu a nia. Nizanah dar khat thleng ka meng a, a rawn haw thei si lo kha, ka mut chhuak nen ka mu zal mai mai kha ka lo mu thlu tlang daih a niang. Thoin a hmasa berin tukverh ah ka dak leh a, Zorema te in lam ka thlir leh teh teh a. Mahse a la haw lo nge a bike pawh ka la hmu chuang lo. Inphih fai sawk sawk in inhnuai ah ka chhuk a, ka pa sitting room ah a lo thu a. Ka nu erawh choka lam kawngka a inhawn danah kawmchar lamah a thlai leh pangpar khawi ho tui a pe emaw a buaipui ah ka ngai hmiah. Ehe, i va tho hma ve? Ka hnung lam atang Terinin a rawn ti a, ka thaw khalh ngai si lo a mak a ti te pawh anih ka ring. Thawi hai vang zawk aniang, nui chung chuan ka ti ve mai a, a ner nasa mai e. Nizan lah i rawn chhuk duh tawh si lo a, min ti hrilh hai vek alawm. Zorema nen in inhauh vang a mi? Choka ah inzui lutin kan pahnih hriat tawk tur chuan a ti ser ser a. Ai, ni mai mai lo, kawngpuiah sawn motor in min su tep a, ka tlu a, in lo hawi thup sia ka zak a nih kha ka ti leh ringawt. Zoremsanga sawi thin ang takin dawt var sawi hi chu ka lo hrat reuh a nih hi. A nih chu, mahse a ho e, chutiang vanga rawn chhuk duh tawh loh te chu a ti leh mai a, thingpui ka siam rak rak a, in pahin kan ti ti mai mai a. Takin U Zuala a zin dawn a, nizanah min hrilh a a tih chuan ka ngaihven lem lo nan ka ti lang vak duh lo, a bialpa duh lai kha a ni ve bawk sia. Khawnge zin dawn a ka ti ve mai. Serchhip lamah nia an thang rei dawn a ti a ti leh mai a. A nih chu ka ti than. Ka nu rawn luh vang chuan kan sawi zui tawh lem lo. Bawihte, kawt vela hnah chil saw chaw ei hma va phiat fai thuak thuak la ka nu chuan a rawn ti a. Terinin keiman ka va ti ang a tih chuan ka hnial vat. Chawhmeh lo chhuang lum zawk rawh tiin ka chhuak a, kawmchar lam atang ka phiat phei a, kawngpui lamah ka kual zel a, ka phiah zawh chuan gate bulah dingin Zorema room tukverh chu ka en vang vang a, eng emaw takin an ti thinrim a nih chu ka ring a, khatiang khawp a awm tur chuan chhan tha tak pawh a neih ka ring, mahse ka ngaihtuah loh phah chuang si lo. Ka pa in min rawn koh takah chuan ka lut ve nghal a, chhung inkhawm kan hman zawhah tukṭhuan kan ei a, inkhawm turin kan insiam zui nghal. Inkhawm tura kan chhuah chuan U LK-a leh Palawma te kan tawk a, an hmanhmawh hmel em em mai leh nghal. Kha, khawi lamah nge? Ka pa chuan a ti a, Pa Elesa a lo hawi vut, motor kawngka a pawt hawng tawh chu a ding khawmuang leh a. Damdawi in lamah kan va inkhalh phei lawk ange a ti ve mai. Tunge awm a, a va zia lo ve. Ka pa in a tih chuan kan chhungkua in kan lo ngaichang thap a. Zorema mawle, Zonun i thianpa ve hi zawng a puitling thei meuh lo. Kan va kal ange. Tiin motor ah chuan an lut zui a, eng nge pa Alice a sawi awmzia kha Zoremsanga chu damdawi inah awm tihna mi? Chuvang a mi nizanah pawh a rawn haw miah lo. Khang ho nen khan an lo intibuai leh ang a, chhela pawt hrangtu an awm tawh dawn si lo a, damdawi in a luh ngai hialin a awm phah ta emaw ni le? Ka lang kan tlai dawn, Terinin a rawn ti sap. Pa Elesa te pa fa pawh an tlan chhuak daih tawh. Ka nu leh pa chu Terini nen kan zui a. Ka rilru erawh chu a nuam thei lo. Eng emaw hian min kam ṭun a, biakinn chhunga ka ṭhut hnu pawn ka ngaihtuahna erawh a dang hlak a, kan zirlai leh thupuan pawh hriat ka nei miah lo. Hei. Zorema khai ngaihtuah mi lungai suh a tha ang, a pa te pawh an hlauhthawn hmel vak loh kha. Inkhawm kan ban hnuin haw kawngah Terini chuan a rawn ti sap a. Chutiang engmah ka ngaihtuah lo ka ti tawi tak a, mahse a awih hmel lem lo. I awm danah khan a hriat vek alawm a rawn ti leh mai a, thawk ka la halh ringawt thung. Nizan khan Kha aia nasa khan lo dang tur ka nia ka ti ringawt. Tawngka chiah lo khan lo dang lui chal ila a kal kher lo maithei a ni. Haw ila, i ngaihtuah viau chuan inthlak ila damdawi in lamah kan kal ve dawn nia, i ngaihṭhat nan pawh a ṭha em? a rawn ti leh a, aw ka lo pawh vat. In kan thleng a, kan inthlak sawk sawk a, mahse an damdawi in kalna kha kan hre lo tih kan hre chhuak leh hnuhnawh. Zorema te inah kan phei a, U Duati bulah kan zawt a, mahse U Duati thusawi chuan ka hlauhthawnna zawng zawng a hnawt bo vek. Mama thianpa buai zawk a nia damdawi ina an admit chu nizanah bike in an lo intlan siak leh a, a che sual a ni awm e, Mama'n a rawn phone a, zing lam khan ka u leh ka pan kal a, ngaihtuah suh u a tha mai ang min lo ti daih a, rilru khing bai tho si, mahse thaw veng hawk in kan in lam bawk chu kan pan leh. Chawhnu pawh inkhawm kan laklawh tak vek avangin Terini nen chuan kan inkhawm ta lo a, ka room ah laptop ah hla play in khumah chuan kan mu a, Terini tawng vang chuan a lam ka hawi vat. A chang hi chuan keipawh hian ka hrethiam lo lek lek cheu a rawn ti a, engah chuan maw ka ti let ha? Zorema nen hian mawle a tih chuan ka nui ringawt. Ka ti tak tak, kan inngaizawng lo in inti ve ve a, mahse in awm danah hian inngaizawng ang chiah in ni bawk sia a ti leh. I hre lo mai mai a nih chu ka ti ringawt. Kan inngaihzawn lo zia chu Eka hian a thianpa min tihpui chu ka ti lo, mahse tihpui ang type chu a ni ber a, keipawn siam siami ka tihpui ve deuh reuh tho bawk a, bakah kan inkarah chutiang feelings a awm lo. Tih kan chiang a, romance lam hi chu kan hlat vet vet chiang alawm. A ni, U Rema chu i be ta em? a rawn ti hlawl a, ka ner sak. Ka zep lo mai ang, ka be peih thlawt lo a ni. Kan ina an rawn len hian ka duh tawk viau, bakah ka sawi lo ang ka ti zet a. Mahse, ka unaunu ang chiahin ka en che a, ka hrilh mai mai ang che. U Zuala hi chu ka duhpui vak lo che, ka ti ve ringawt. Haw suh aw, ka ti leh hnuhnawh a, a nui a zat hmel ngang mai. Haw lo e, huat tur a awm hleinem, keipawn kan inhmeh ka ti lo, ka at deuh lai kha a ni ve a, tunah phei chuan ka ngaihsak loh lutuk vang hian a thinrim ta fo, a rawn ti let hlauh a. College ah pawh duhtu che chu an tam ang, ka ti ve ringawt a, za fe a nui chhuak hak hakin a thu chhuak a. I ta tur kan zawn hmuh hunah aw a tih chuan ka ner nasa. Ngaihzawng emaw mipa lami ngaihtuah miah loh chhan pawh hi i thenawmpa vang hi a nih ka ring a rawn tih chuan ka ner sak. Khati lam khan kai lut ziah suh ka ti hlak. Ka sawi awmzia zawk chu maw Zorema hian a duat ve che bawk sia. Kan inngaizawng lo chu ti tho mah ula, inngaizawng ang maiin in inzui reng tho a, khawi i lo ai kalin a mai put buai reng a, chutiang bawkin ani pawh nih midang hi inngai lo ni berin ka hria. A rawn tih chhunzawm leh malh malh. Ka la neihsan daih ang ka ti hlak chu a nuih ka ti za zual sauh a, chutia kan titi lai chuan pawn lamah bike ri ka hriat vangin ka mu chu ka thu chhuak hlawl. Enge a? Terinila chuan a lo ti haw a. Zorema bike ri ka hria ka tih chuan a hrilh ka tih haih hmel letling. Mahse ngaihven chhunzawm lo chuan tukverh lam ka pan vat. Ka sawi ang tak takin Zorema bike a ni tak tak. Mahse a khaltu erawh ULK a daih a ni. Khawngyama chu, E, khu, Terini chu ka bulah rawn dingin a rawn ti vat. An motor hma lam atang Zorema a rawn chhuak a, ULK-a'n a kuah zui bawk. A na ve lo an ti emaw ka tia, Terini bawk chuan a rawn ti leh a, keipawh chutiang tho chuan ka lo ngai kha a nia. Va kal ila, chanchin va zawt ila a tih chuan ka lu ka lo thing vat. An insual a nih khu, ka thusawi pawh awi duh hlei lo. Ngaihtuah hluak angin ka awm nguar ang tiin khum lam ka pan san daih. Terini pawh a rawn thu ve leh mai a, kan pahnih chuan khumah kan mu a, hla ngaithla pah chuan kan phone ve ve kan hmet a. Puipuia nen kan inbe char char a, a thianpa chanchin hi a hre lo nge ni, engmah pawh sawi lo. Kei pawh sawi chhuak hmasa a chan ka tum loh hul hual vangin sawi lan ka tum lo bur bawk. Mahnia Zorema te Kanchina an insual nia ka hnial vak atang khan kan inpawh thar zual a. A hmaa a message chhan loh aia chhang mai mai thin kha kawm nuam ka ti tan tawh a. Ka phone ka khawih a, a message a lo awm hi chuan ka reply ta ziah. Chuan a felin kawm a nuam a, a polite em em a, la hmu miah lo chung pawn ka ngaina nghal em em hi thil mak tak pawh a ni. Zanriah kan ei khamin inkhawm turin kan chhungin kan chhuak a, biakin chhungah erawh kan thiante bulah kan thu ta daih a, ka nu leh pa pawh an thu dun bik chuang lo. U Duati pawh tlai hnuhnawhah a rawn lut lai ka hmu a, an chhungkaw dang hmel erawh hmuh tur a awm lo. Inkhawm kan bang a, thil dang ti kawi loin kan haw tlang a, U Duati pawh kan rualin a haw a, Zorema te pawh tlaiah khan an rawn hawng a, rawn hmu ve ula, i ngaihtuah sia, a tha tih te hriat i duh lo ami? Min fiam tel pah chuan a ti a, Terini nuih chu a lo za ngang mai. A tlai tawh em mai, naktuk ah ni mai ti mawi hnaiin ka nui let a, dik tak chuan nizana kal suh tia ka ngen lawm lawmna kha a hre duh lo vel a, ka be tawh rih dawn bik lo hrim hrim ka ti rilru. In kan lut a, ka pa te pawh rei lo teiah an lo thleng a, thingpui ka lum sak hnuin inchungah ka chho a, tukverh lam ka hawi chu Zorema room tukverh pawh a lo inhawng huau tawh. Ka phone ka en a, thenawmpa message lo awm chu ka hmu lo der hmak. Puipuia leh ka thian dang te chu ka reply kual a, group ah te lang leh zauh thin in Zorema pawn mi rawn text nawn leh thin. Mahse ka chhang dawn lo hi a ni tawp. Online reng a message reply loh hi a haw thei bawk a, ka rawn luih dawn hi a ni bur. Hey, Zorema message i chhang duh lo ami? A thinrim chhan min lo zawt teh a ti a nia, Siam siamin a rawn tih chuan a lo va bia tih a hriat nghal. Amahna hriat chian khawp kha ka lo tih khum hmak. Zoremsanga rawn luih nan hrim hrim ka online lui ngar ngar a, dar 12 velah mut ka tum chu ka tukverh zawn a rawn ri thak thak a, tho chhuakin parda ka va keu a, kan gate bulah a lo ding leh reng tawh. Jumper dum hain a lukhum a khum vek bawk a, lungte ni awm tak rawn vawm leh a tum chu ka lo en reng tih a hmuh vang chuan a tawp leh chawt. Chumi rualin ka phone ken lai chu a rawn ri a, a rawn call tu pawh sawi hran hi a ngai lo reng reng. Min melh chho reng chung chuan a beng zawnah a dah a, kei pawhin en reng chungin ka reject hmak a, parda ka pawt khar nghal hmak. Thian tiin a hma khua ka ngai a, a nat ka hlau ve em em a. Engah mah min ngai lo a nih chuan engah mah ka ngai lo thiam ve tho.